si bai le vek ule iflin en mireya chanela kan lo let le ta a tun truma hi chuan u naw mi papali te kan ngai thale thung don ani man lai hian thingtlang khoti takte a hian sanghaman tu le afapa pali te hi an chenga afa te chu Rob Cole Alex le Harry te an nia sanghaman tu chu ari thei hle maya sanghazor chau chu asum lak lu na om chun ani achung te chu achom thei ram chawa afa te hne na chuan ingthil hlu ma pek tur anei lova ni khat chu afa te chu kawin fa te u min lo ngai thate u engma pek tur che u ka nei lo puitling in lo ni veta a in aizon na tur dapin in kal chwa angai ni aham tia afa te chuan engma an thiam lo thu te ina changa hlataka om an du lo thu te an soya ma se apa chuan chuwang tak chuan in tuina kong in zong don ani engna nge in thiam ti in hailan angai ni atia afa tila chuan an ma nia an la chhu angai lo thu te an soi le a apa chuan engma diklo a om lowang keima angin sanghaman tu na hi thokve turin ka du lo cheu ani ei tur tho chwa har salu tukani kal ula sum don lok tak thil wazong ro u atia afa te po chuan olika pa hei hi idu dan ani si chuan kan kal em emang antia an unaw pali chuan apa chu mangtha in an kal santa a kong thui vak lo an thlen nu in unaw pali te chuan kong peng li omna an wathenga ropa chuan kong khat theu hi zoila kumle nuwa helai huna kan let le vek don nia a hantia anaw te chuan oleti in kong pakhat theu chu an zo ta a rob chuan mi pakhat atoka chupa chuan hei chu thina kong ani sin khunge ekal don ti in alo zota rob chuan engna po eizon na ani pho chuan adu thu ashila chupa chuan zui turin atia azuita a khovela ruk rubon bera kasia mangche atia rob chuan ruk lam thil ni lo eizon na kadu ani atia thoving takle hadam taka nun theina na jail tan theina ni lo adu ti ashila chupa chuan ente chan pa ruk turin ka ti lo che thil ne so tak ruk dan ka zirtir don che alom thil thati nan ipang thungang atia ropa chuan arim ti ta a ti chuan chupa bula omin thil ruk dan chu anin zirtir ta a mi hriat mi alavin thil te aru thiam ta ani kola po chuan lui omna hmun awathlinga abula chuan in pakhat hi alo oma ambula putarin enhlatna hmanga thil alo thlir lai chu awa hmuwa kol chuan hrethiam lo takin abula awakala enge ati te zotin putar chuan enhlatna hmang chuan hun hlataka thil om a hmu thei ti alo hril fia kol chuan a hrechiang chak ta hle a putar chu zirtir turin angena putar bula chuan omin enhlatna mandan tur te chu ni tin azir thina thareivak lo hnuwa chuan kol chuan enhlatna chu apang thiam ta hle a putar chuan tuna chuan leile wana thil om chi sang sang I thlir kwal vel thei tu ang idu chuan I ho thei tu e he enhlatna hi kengro atia kumte alo liam ta boka kol chuan kakal to ange ti in apu chu amang thata a unaw zinga pathumna Alexa po chuan sapel tu atoka chupa bola chuan omin thalka chu azira ni enge moza nu pon Alex chuan alaka pho hlei theilova apu chuan ram hnuaya shwain ramsa chevel chu thal mangaka azirtira sakhi le sawate chu an pera an pho hlei theilo ni tin mai chuan apu chuan a shwai ta a Alexa chuan thalka alo thiam ta hle a Alex chuan lom thu shilin ama awang chawa thiamani thu te ashila tuna chuan apa achan pui du to thu te suin ho atum ta a sapel tu chuan thal chu pe in ala tangkai takin ti in atha liam ta a ano pang ber Harry po chu khopakhat wathengin puan thui tu chu awa muwa puan thui tu chuan tunge ani ti le enge ti atum ti te alo zota
Harry chuan Harry ani thu le eng sum don na po zir adu thu a han shila 132 chuan 132 ni idu phot chuan kalo zirti rang che atia ti chuan 132 ina chuan omta a 132 uluk takin Harry chuan azira ate ber achanga a har salai ber thlengin anuwa chuan engkim athiam tavekani 132 po chuan Harry an taimataka azir mu chuan alom hle a uluk le fim phur taka athil a thui chuan tuman thuina lai an thi theidon nauti te a shil boka Harry chu akalta a unaw pali te chu an thutiam angin kumli nuwa chuan anin chendar na konga chuan anin toke ta a an in lampan chuan an hoa in an thlen chuan an pa ber chu an muwa an thil zer theu te chu an shil hloma ni khat chu an in kota thing hnuaya chuan an vai chuan an thu khoma an pa chuan an thil zir theu te chu an thiam zia entir turin atia thingkung pakhat zara chuan savale ampua tui om chu a oma apa chuan savatui chu engzat nge om ti a han zota kola chuan a en hlatna mang chuan ropanina chuan savatui chu apui hriat lo turin la tur chuan atile a ropa chu thingkunga lonin sava in a hriat lo turin atui chu a han ruta a apa chuan hne su alo ti hle a ti chuan artui chu thing chunga da in Alex anena chuan thal pakhat manga chung savatui te chu mun ni thewa tike a ma se a chunga tui tike tilavin tillo tur chuan a ham tile a Alex chuan hne so takin a han kap khile a apa chuan afa pa Harry nena chuan savatui khi te chu thui phui le vek turin le savatui chu la op keu thei tur da turin atia Harry chuan a hriau mang chuan a thui le ta a ropa chuan chung savatui te chu thingkung a han da let le veka sawa chuan atui chu rukani ti reng reng a shilo apa chuan afa te chu an thil zir chu a faklea engma pek tur chu kanei lo ma se he in thorim na ra hi loman in la mu em ang ti ka chiang ani ti in afa te chu a shila ni khat chu dragon pakhatin lalfanu arubau ti thu chuan chulai ram chu alwa khata lalpa chuan lalfanu zong bu theya piangin nupuya an nei thei tur thu te apuanga sanghaman tu chuan afa te hena an thiam thil te lantiu na hun rim chang ani ti shilin lalfanu chan chuak turin atia ti chuan an unaw pali chuan an in buat saita a kol chuan a in hlatna chuan a han thlir kwala thler kar pakhat thlataka dragon in lalfanu aruk bau chu awa mu theya dragon chuan abula omin aveng tlata unaw pali te chu lal ina kalin lalpa hna chuan lung an vadila lal chuan lung chu pe in thler kar lam chu an panta a kol chuan a en hlatna mang chuan en le in dragon chuan lalfanu mal chunga lukhamin alo mu hil ti awa muwa Alexa chuan dragon chu thala ka chuan lalfanu afu pal a hlau thu a shila ropa chuan lalfanu chu aruk chhuah thei tur thu a shila long chu in ring renga da turin a shil boka ti chuan lalfanu chu awa chan chuak ta a longpana an det lai chuan dragon chu lo harin dragon chuan a ta a an bul maya chuan awa thloka a phachep ti in Alexa chuan a thal chuan a lo kap thata a dragon tuya atlak zong chuan tuifon na sat taka in siamin long chu a ke cheta a long ke thima chuan an in ham tang thei sham hloma Harry chuan a hriau le khola chu phorin long ke chu a thui le ta a ti chuan an zawai chuan an him thei ta ani lalfanu chu him takin an shwai le ta a lalpa chuan an zinga tang chuan lalfanu nei tu tur ber thlang chuak turin alo tia chu thu an thret chuan unaw pali te chu anin ti buai ta a kol chuan ke hi lalfanu mutu chu kani nangdi hian enge in ti ve chu wangin keiman kanayang a han tia ropa chuan ke hi dragon laka chan chuak tu kania nangni pathum hian enge in ti chu wangin keiman kanayang alo ti ve a Alex chuan kei hian dragon ka thata lalfanu chu kanayang alo ti boka
Harry po in lung ke laka ka chan him cheu ani lom ni keiman kan yang alo ti boka an in hnial boy lai chu lalin alo mu chuan tuman in nei lawang tuma in hlim don chuang lo alo tia alal ram chan be chu an unau chu an lomana tan apia an du zong te chu an nei thei ta hluma an pa ber po chuan sanghaman na chu ban sanin ri theina chu akal pel thei ta a an vai chuan himtlang takin an om thei ta ani atop ta